thlirtute chibai vek ule UPC Multipurpose Centre Famveng Lunglei kawtah kan awm mek a. Helai hmun hi Lunglei District ten General LAD Conference vawi 47na kan dawlna hmun tur kha a ni a. Hemi puala Organizing Committee te inbuatsaih dan leh a hmun hma te thlir hona hun kan hmang dawn a ni. Ka bulah hianin General LAD Conference vawi 47na Organizing Committee Chairman a awm a. Ani hi kan pastor a ni a hei kan hre vek ang a amaherawh chu a hming te pawh han sawi ve hrim hrim se tunah khawi hmunah nge awm tih te kha min han sawi sak ve se. Aw ka lawm e. Ka hming hi Reverend VL Hmuaka ka ni a and District Headquarters bialah local ah aw ka awm a. Umm umm a nih chu awle chuanin hei ih. Organizing Committee puipa te leh in bul tan dan te kha min hrilh thei em? Kim chang deuh pawn a pawi lo ania. Aw thei e, kan sawi anga eh Organizing Committee bui puipa leh bul kan tan dan chu Organizing Committee puipa ah tuna ni mek te hi Rev VL Hmuaka Chairman niin Headquarter Section Pastor a ni a, chuan Evan F Lalhmangaia hi Secretary niin Headquarter Section a Secretary a ni a, Evan Saithangpuia a ni hi Treasurer a ni a, Headquarter Section Treasurer a ni a, Committee member tan hian District LAD OB te leh Sub Committee hrang hrang OB te kha kan han ruat a. Tin, Organizing Committee bul tan danah chuan hemi 47 General LAD Conference 2025 Lungleiin kan thlen tur hi nikum sang ni 24 April thla khan District LAD hruaitute hnen atangin Headquarter Section in thlenga a tul anga buaipui tur a ngenna kan dawng a. He an ngenna hi Headquarter Section Board chuan ngaihtuahin District Kohhran pui hruaitute uapna hnuaiah District LAD hruaitute nen inkawm hona kan nei a ni. 24 June 2024 ah Headquarter Section Board chuan hemi 47 General LAD Conference dawl tura min ngenna chu pawm a ni a. Organizing Committee dim nghalin OB tan Section Pastor Chairman atan ruatin Secretary atana Section Secretary, Treasurer atana Section Treasurer te a ruat nghal a ni a. Kohhran puia biala OB kan tih Chairman, Secretary, Treasurer te chu hemi 47 General LAD Conference Organizing Board member atana min han ruat a ni. Umm a nih tak chu. Chuanin he conference puala in budget te leh in sum hmuh dan te kha in han hrilh leh ta che. A vaia a total chu nuai 12 leh 10 sang 3 zakua 50 chu chu kan han ruahman dan chu a ni. Umm chuan in sum hmuh dan tlangpui te kha. Conference dawl thupuina General LAD tangin cheng nuai li kan dawng a. Lunglei District LAD atangin cheng nuai hnih kan dawng bawk a ni. Conference dawlna tur budget pumpui hi cheng nuai 14 vel neih theih kha kan beisei a ni. A nih tak chuan a awm lutuk e. Tichuanin inkhawmpui palai te hnena hriat tur emaw han sawmna emaw te han sawi duh i nei em? Awle. Kan sawi tak ang khan 47 General LAD Conference Lunglei hmun hei farm vengah nghah an ni a. Hetah hian khawmpui palai kal tur te hi kan tam lo ang tih kan hlau hle mai a. A tam thiang ber lo kal turin eh kan insawm a. Tin he kan conference dawlna turah hian Kohhran ho te kan phur em em a, a hun rawn thleng thuai thuai se tih te pawh kan chak a, kan beisei a ni. Kan beisei angin rawn kal lo ang tih erawh chu kan hlau hle a. Kan lo beisei leh nghah hlel ang takin LAD member te leh conference lo awm turah hian eh a tam thiang ber lo kal turin kan insawm tak meuh meuh a ni. He khawmpui hian malsawm tam tak min thlen kan beiseiin kan tawngtaina te pawh a ni e. A lawmawm lutuk e. Pastor Hmuaktea i hun hlu tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, ka lawm e. Ka bulah hianin Sanitation Organising Committee Chairman a awm a, ani hian an inbuatsaih dan te min hrilh dawn a ni. Aw, a hmasain i hming leh i veng te min hrilh thei em? Rawngbawltu PC Ramngaihzuala, Headquarter Section PCD President ka ni a, Electric venga Electric Local a lawi ka ni e. Chuanin Sanitation Committee te in inbuatsaih dan leh mipuite hriat tur thu leh pawimawh te min hrilh ta che. Umm Sanitation hi kan inbuatsaih ve nasa khawp mai a, Headquarter Section PCD a lian zual te mi sawmnga kan thlang chhuak a, Chungte chu mi 30 kan in duty kan duty thin dawn a, bawlhhlawh bawm te chi hrang hrang kan hmun hrang hrangah hian henglai kawngkam te leh a remchanna lai piangah kan hung ang a, chuan glove kutkawr kan chah thleng vek tawh a, chuan bawlhhlawh bawm a hun chi te, hmunphiah te, hmunphiah pawh a tawih thei lo chi, plastic chi kan buaipui mek a, chu chu kan chah thleng thawkhat tawh chu a ni a. Chuvang chuan khawmpui palai lo kal zawng zawng ten bawlhhlawh a bawm a min paihsak theuh turin Sanitation Committee chuan kan ngen che u a ni e. Umm a en buatsaihna pawh a tha tawh hle mai a, chuanin khami ka zawh bakah che khanin mipuite hnena information sanitation lam atanga engemaw hriat tur pawimawh ang te min hrilh tur te i nei em? Aw hei sanitation hian form kan nei thlap mai a, form hi a mawi em em mai ni. Nalh deuh mai kan nei headquarter section PCD ten tah chuan tui hi headquarters PCD sanitation committee te hian tui hi kan lo fill char char dawn a, khawmpui palai hlim taka lam hah te tui in tur te an mamawh tul apiangah sanitation committee ten harsatna awm lo turin kan lo inbuatsaih a kan lo insiam a, helaiah hian counter kan nei a. Kan counter ah hian harsatna nei te phei chuan min rawn thlen zel turin kan han inhriat tir a ni e. Umm awle, i hnatlan lai nge kan lo pawt piang che hun hlu tak min pe a kan lawm lutuk e aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Ka bulah hianin Decoration Committee Chairman a awm a, a hnen atang hian an inbuatsaih dan tlangpui te kan ngaithla dawn a ni. A hmasa in i hming leh i veng te min hrilh thei em? Aw, kei hi Ramthar Local a lawi ka ni a. Ka hming hi F Lalrinthangi ka ni. Conference puala decoration te in inbuatsaih dan tlangpui kha a kimchang deuh te pawn min hrilh thei em a pawi lo a nia. Aw nia decoration sub committee te hi kan phak tawkin kan inbuatsaih ve nasa khawp mai a chuan hei ih decoration committee hi A hmasa berah OB ten kan neih tum khan organising ah hian decoration sum hman atana cheng nuai thum dil ila kan ti a, kan dil a hei organising lam te pawn min phal sak a kan lawm tak zet a ni. Tichuan kan ih decoration sub committee ah hianin ih OB pathum kan awm a, chuan local hrang hrang atang hian member pathum theuh kan ruat bawk a, chungte leh kan ex officio pathum te nen member 21 kan awm mek a ni. Chuan kan hmalak dan tlangpui te ih hnatlang hi vawi thum kan nei tawh a, hei helai ih conference na tur hmunah hian pangpar te kan phun a, plant te kan phun a, tichuan a phun mai bakah khan Ih a thlawh fai leh lei tha pek te khatiang te kha kan zuk buaipui thin a ni. Chuan ih khami kan inbuatsaihna kal zelah khan ih red carpet lam tual a mi tur hemi lam tual a mi tur leh stage a mi tur te kan han lei a chung pawh kan ti thleng vek tawh a. Chuan gallery hnuai ih bim leh ban vel te heng cheina tur atana Puan lei ngai ang chi te pawh kan lei tawh a, chung te pawh chu hei kan ti thleng vek tawh a, pangpar ni se eng emaw zat nuai chuang man kan lei tawh a, chung te pawh hei kohhran office ah tikhan kan dah vek tawh a, inruahmanna chu kan kalpui nasa ve tawh khawp mai. Chuanin a nih leh nangmahni in ami pangpar te chu khawi dawn a hmuh a chak awm tawh bawk si ang nge nia ah professional te in ruai dawn. E professional rawih ngei kan tum a mawi thei ang berin ih he conference hi ih lo hmachhawn kan tum a chuvang chuan keimahni kut mai ni lovin. professional kan ruai anga tichuan mawi takin lan chhuah kan tum a ni. Umm a nih chu. Chuanin mipui te hnena hriat tur a i duh decoration atanga hriat tur awm ang te a awm em? Photo booth te in buatsaih em? Khatiang te kha min han hrilh leh teh. Aw photo booth hi ih nu ho chu thlalak te kan lo uar a, chutiang te anih vang chuan photo booth pawh hi siam ngei kan tum a, pakhat chauh ni lovin a remchang thei nih chuan hei hmun hnih a siamna turin kan hotu te pawh kan han bia a, anni pawn min phalsak ngei kan ring a, hmun hnih ah kan siam ang a, tichuan ih welcome gate te pawh kan siam dawn a. Conference palai lo kal tur te hi ah kan lo nghak hlel in a tam thei ang ber rawn kal se tih hi kan duh a, tin kan photo booth siam te leh heng kan stage han chei tur te heng ang thil decoration in a kan hma ang chi zawng zawng te hi conference lo kal tur te hian ah mawi ti taka an rawn hmuh theih nan theih tawp chhuah a hma lo lak ve kha kan tum a ni. Umm a lawmawm lutuk e in inbuatsaih nasa bawk a a mawi viau kan ring a nu ho inbuatsaih na nge nge a thing thei lo hrim hrim ang chuanin vawiin ah hei ah i hun hlu tak min pe a kan lawm lutuk e aw. Aw keipawh ka lawm e. Aw ka bulah hianin Light Committee Secretary Upa Robert Lalmalsawma a awm a, ani hi vawinia Light Committee aiawha zawhna kan neih te min chhansak dawn a ni. A hmasain Light Committee te hmalakna kimchang thei ang berin min hrilh thei em? Umm kan sawi dawn anga maw? Hei tun tumah hian Light Committee bik hi min han din a, tichuan A tirah chuan a puipa pathum min han din phawt a, Chairman, Secretary, Treasurer tiin. Tichuan, keini pathumah khanin mawhphurhna min han pe a, duh chuan member te thawhpui tur te lak belh tur an han ti a. Tichuan, chumi pathum zingah chuan kei hi Secretary ka nia, kan Chairman hi Zoram Nela a ni a, Treasurer hi Upa Chama. Ramthar a ni. Tichuan member sawi ang chuan member te chu kan han lak belh ta a member 15 kan han tih belh a tichuan kan zavai chuan 18 17 18 chho kan ni a tichuan bul kan han tan a natlang hi vawi thum kan nei tawh a tichuan tun tum kan light velah hianin Engtin nge ruahmanna kan han siam ang aw te kan han ti a, kan ngaihtuahna pawh kal thui ve khawp mai a, a chhan chu khawmpui lian a ni a, North East huap nu ho khawmpui a nih avangin a eng hi tha thei ang ber tih hi kan duh ve si a. Tichuan sawilan ve tul a kan hriat chu Eastern Electrical Store tih hi Lunglei chan Marijuana awm te saw kan thian te an nia an fel khawp mai tichuan kan va dawr a anni sawn an nei ang ang kan duh ang chi te hi eng nge a cash payment ni lo a lei lei pawh ngai lo deuh si a hawh system in min kal tir a ni tichuan kan hawh anga a eng theih ang zawng zawng te tin PVC line ang chi 4mm te 6mm te pawh hi kan hawh ta a tichuan chung ang chu kan han hawh a theih ang ang kan hawh a ni deuh ber mai tichuan a bak hawh loh chi lei tur ang chi te pawh thil awm a ni a chungte pawh chu kan han lei ta tichuan eng emaw zat a tam ber hi chu a haw kan hawh deuh vek a ni a tichuan an chungah kan lawm khawp mai a amaherawhchu chu a chhiat palh leh tih thilah kha chuan Mawhphurhna keimahni kan han nei chhia nih kha chuan kan khul turah kan ngai a, chutiang ang chuan ruahmanna kan han siam a, heng kan han haw zawng zawng hi a sumpai anga chhut chuan a tam khawp mai a, hei flood light kan han tih light lian chi a kil li ang chi uan 150 ang chi phei chu pakhat ringawt pawh sang ruk man dawn te a ni a, chungte pawh chu 20 dawn kan hawh a, tichuan uat 50 ang chi te pawh chutiang flood light ang chi chu kan hawh tho va, tichuan chung ang te chu kan han khai tar a. Tichuan member te bakah kan then leh rual te thei ang ang te min hnatlanpui tur an awm takin kan ti a, chungte pawh chu kan han sawm a, chungte pawh chuan min han hnatlanpui a. Tichuan a chhungte khi lai a entry zawng zawng a rawn chhuk thlakna ang chi te pawh khi kan zam vek tawh a, a chhungah hian light kan zam vek tawh a, eng thing kan dah tawh a. Hmara chu a kalkawng tak erawh khi chu security hi la that vak loh vangin a bo te kan hlau a chu chu kan khai ta lo va. Tichuan a khawmpui thlen dawnah hian hnatlang runpui nei leh ila kan tia light committee bikin chutah chuan heng lai tuna kan dinna hmun hi parking area a ni a, parking area pawn line zawng zawng pawh hi kan zam vek tawh hmara chu a light hi kan la dah duh lo a ni. A chhan chu bo pal ta se cheng man tam a ni kan tih chuvangin. Nakinah a dawn hnaiah hnatang kan nei leh ang a, chutah chuan a eng thei ang berin kan dang kan ti a. Tin, power pawh hi hmu lo thut ila eng emaw problem nei thut ta ila tih te kha kan rilru a awm ve chungte ah chuan generator te pawh hi min back up tur tawk hi ruahmanna kan siam vek tho a ni tih kha a ni ta a. Tichuan heng lai parking te pawh hi zan eng thei ang berin motor pawh rawn kal se mihring pawh rawn kal se inhmuh vah vah thei tur khawpin eng hi ruahman kan tum a ni tih kha kan sawi a. Tichuan hnatlang hi vawi thum bawr vel kan thawk tawh a, a chhan chu hnatlang hi a tih zung zung theih loh. Helaia hmalatu dang ten Sub Committee peng hrang te hian an hmalak dan a zira hmalak ve chauh ngai te a nih avangin a tih zung zung theih chuang lo va. Khami Sub Committee peng tena hma an lo lak tawh hnuah khan ruahmanna kan siam a, e helai hi tih en ve ngai ni hi tih ang chi te khatiang khan tin a sound lampangah pawh Khawilai nge an insip ang tih te kan hre lo va, khami a zir khan power point te dah ngai ta a, chumi a zir zel chuan ruahmanna siam a ni a. Tun hunah hian kan ruahman danah chuan a tawpna atana hnatlang runpui vawi khat kan nei leh ang a, chu chu kan duh tawk ang a. Khawmpui hun chhung zawngah hian regular takin kan duty anga kan in volunteer dawn ni tih kha kan han sawi theih ni se la tha ang nge zawh tur dang te a la awm chuan. Light committee aiawhin sawi duh te nei em emaw sawmna te i siam duh em? Umm nia min han sawm takah chuan kan sawi zawm anga nia hei tun tum hi North East tan huap ania India hmarchak pum huap nu ho khawmpui ania nu ho hi kan duat ve te pawh a tha a tin power lamah pawh khan ruat bik lo te eng emaw zat a thiam thil nei te pawh kan awm thin a kha ang chi te kha hei hnatlang kan nei leh dawn a ni tum khat ih tin hnatlang kan nei leh dawn bakah khami hun chhunga eng emaw palh thil awm thei te a ni a khang ang chi ah khan e khai ruat bik an awm alawm ti mai lo khan kohhran mi kan nihna zawnah e ka zuk pui ve teh ang. Kan duty pui ve teh ang, kan tih ve thiam alawm tih te kha kan rilruah nei thei la a tha khawp ang a. Tin, he khawmpui hi kan lo zo a nih pawn hna kha tawp mai lo va, heng kan thil zam zawng zawng hi a mawi hnai thei ang ber, min hawh tu tir tu te thil thinlung ti lawm khawp a ruahmanna kan siam a fel tak a, a return tur ang te hi kan return leh ngai dawn a, chumi ti tur pawh chuan vawinia he. A, kan video min lo hmutute, kan tawng lo ngaithlatute zing atang hian member ka ni ve hleinem ti ringawt lo khan e kan hnatanpui teh ang ti thei te kan awm a nih chuan a lawmawm khawp ang tih kha kan sawi duh a. Tin, e, he kan khawmpui chhungah hian e, kan bialtu JE lam te, Electric Department a kan hotu lam te pawh hi a theih chen chen ah han biak a han ngen ve te pawh kan tum a, a chhan chu hei kan hriat angin Zoram pum huap mai bakah Lunglei ah pawh hian power kan hmu chhe khawp mai a, power base a hnathawk vek hi kan ni tawh bawk si a chuvang chuan kan hotu te power lama kan hotu te pawh khanin thahnem min ngaihpui sela kan duh hle mai a khawngaih te pawh kan dil ve ang a, hemi hun chhungah na na hi chuan power lam pawh khaih lak lo thei hram se kan duh hle mai a. Tichuan eng emaw palh a awm a, kan lo khaih lak thut a nih pawhin ih khaih lak loh theih dan tur kha ruahmanna kan han siam a ni tih kha kan han sawi duh a. Tichuan khawmpui hun chhung zawngah hian a eng thei ang ber a, a tha thei ang ber a ih mipuite tana chhawp chhuah ruahmanna han siam hi chu kan tum ve tlat a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan khawmpui tura lo kal zawng zawng te kha hmun eng nuam takah Kawngpui vek turin kan han sawm nghal chu ni se la tha nge. Vawiin i hun hlu tak min pek an lawm lutuk e aw. E, hetiang anga min rawn kawm ve hrim hrim hi a lawmawm khawp mai a, kan hma lakna han tar lan hrim hrim te pawh hi a phu veng ka hria a, inchungah kan lawm khawp mai. Reception and Usher leh Information and Publicity Chairman ka bulah hian a awm a, ani hian kan zawhna te min chhan sak thei dawn a ni. A hmasain i hming leh i veng te min hrilh thei em? Aw, ka hming chu Evan H Lalhmingmawia a ni a, Ramthar Local ami ka ni e. Chuanin mikhual in beisei zat leh in report tawh chin te min hrilh thei em? Aw, tun dinhmunah hian District 12 atang hian report kan dawng kim tawh a. In report chin hi tun dinhmunah chuan sangkhat 755 vel kan ni e. Umm a nih tak chu. Tichuanin mikhual thlenna tur veng te. Keimahni headquarters bial chhung local panga te bakah hian Rahsi veng local te, Venglai local te, College veng local leh Lunglawn Zaia veng local te hi Mikhual thleng turin kan han ngen a, anni pawn kan ngenna te min tih hlawh tlen sak dawn a, kan lawm khawp mai. Umm a nih tak chu. Tichuan mikhual mikhual lo thleng te in hmuah dan tur leh in sem dan tur te in ruahman dan kha min hrilh leh thei em? Aw, i hmun thumah hian advance counter kan siam a, Pukpui Centenary hmunah leh. Sazai kawnah khawthlang lampang atang lo kal te tan Sazai kawnah leh he tam chhim lam atang lo kal te tan ih Sethlun kawnah sawn advance counter kan siam a ih chumi bakah chuan local tinah hian counter khan an siam bawk a ih advance counter atang khan local eh bial hrang hrang lo kal te an thlenna tur local kha ih kan kawh hmuh kan hrilh ang a chuta rang chuan a hruaitu te khan an kaihruai zel ang an ni kaihhruaina hnuaiah khan an thlenna tur local ah kan dah zel dawn a ni. Umm a nih tak chu. Tichuanin ushering lampang kha han inzawt ta ila ah in inbuatsaih dan leh hma in lak tawh dan te kha min hrilh thei em? Aw usher lampang hi ih in charge kan inruat a in charge te kaihhruaina hnuaiah hian training hi vawi hnih neih tawh a ni a vawi hnih la bak niin August eh October ninga Pathianni ah hian final rehearsal neih an tum a ih member hi 45 vel an inruat in ka hria. Umm a nih tak chu. Tichuanin a mi nawlpui hei palai lo chhim tu te emaw mi nawlpuina kan hriat tur kha ih eh reception and usher lam atang te khanin ah han puan zar tur te a awm em? A tuna kan han sawi tlang lawn deuh bakah kha chuan hmunah chuan ruahmanna la hi kan la nei lutuk lova kan dam anih chuan a rem anih chuan Ni 29 September thawh tan zanah hian mikhual thlenna tur te final kha neih kan tum a chutiang chuan ruahmanna kan nei mek a ni e. A nih tak chu a lawmawm lutuk. Tichuanin zawhna pakhat kan zawt leh lawk chiang a, information and publicity te hmalak dan kha min hrilh thei em? Aw information and publicity te pawh hi a hran pahin in charge kan inruat a, an ni ruahmanna ah hian Banner siam te kha an kutah kan dah a, an mawhphurhna ah kan dah a. Tichuan advance counter a mi tur te leh local hrang hranga an dah tura kha banner siam turin an kutah kan dah a. Tin, conference pual atanah hian whatsapp group te siam a ni bawk a. Tin, conference sawmna hi Mizo tawng te, English te, Hindi te leh Hmar tawng tein conference sawmna kha siam a ni a. Heng video te hi mumal deuh hlekin post thin a ni bawk a ni. Tin flyer hi siam a ni bawk a, Lunglei khawpui chhung mikhual thleng thlengtu tur te tin motor fare heng ih auto rickshaw te leh two wheeler taxi te a fare kha a tlangpui thu kha kan han ih ruahman bawk a tin ih conference program te siam a ni bawk a tin conference inbuatsaihna leh thlir lawkna hi pennet Lunglei nen tangkawpin siam a ni bawk a tin mikhual ten awlsam zawka counter hrang hrang awmna an hriat theih nan. Video clip tawi hei hi siam tum a ni bawk a, tin road map hi traffic lam te nen inberawn chungin siam tum a ni. Hei hi tun dinhmuna information and publicity ina ruahmanna an neih mek chu a ni. A nih leh live telecast lampang hi information lampang kut nge ni dawn a pennet lampang? Aw, live telecast hi general pennet in ruahmanna an rawn siam a, an ni kutah hian a awm dawn a ni. A nih tak chu a lawmawm lutuk e. Vawinia hei i hun hlu tak mai min pe a. Kan lawm lutuk e aw zawhna te min chhan sak a. Ka bulah hianin Evangelist R Lalsanglura Sound Committee Secretary a awm a, ani hi Electric Lunglei Electric veng ami a ni a, ani hnenah hianin an inbuatsaih dan te kan zawt thei dawn a ni. Chuanin Sound Committee te in inbuatsaih dan tlangpui, in inruahman dan te min hrilh tur i nei em? Ni e hei General LAD Conference lo thleng tur hi Tun tum Lunglei District in kan thlen turah hian sound system tha tak chhawp chhuah kan tum a, kan hotu ten tang em em mai a, ih kan kohhran inkhawmpui tawh a bik takin General Lady Conference bikah phei chuan sound system tha ber chhawp chhuah kan tum a, tichuan ih tun dinhmunah hian sound committee te pawn biak fel kan nei tawh a tichuan pro sound Aizawl lampang chu chuan tun tum kan inkhawmpui hi min rawn vil dawn a tha takin kan inkhawmpui chhung hian sound lamah pawh ih kan hman theih kan ring a kan inkhawmpui ti hlawhtlingtu ber tur pakhat nia kan ngaih avangin sound system tha thei ang ber tun tumah hian hman kan tum a ni chutiang tur chuan sound committee te kan inbuatsaih a ni. Aw e a phur awm tawh dawn hle mai kan ri dup dup mai dawn a nia tichuanin hei zai pawl te mal zai te amaw hei stage lama awm tur te khatiang ang chi te tana hriat tur tul leh pawimawh ang chi te kha a awm em? Ahh ni e hei tun tumah hian ih kan sawi belh kual lawk duh chu kan sound system hman tur hi line array system kan hmang dawn a a tha viau dawn turah kan ngai a tiang chu ni a chuan stage te pawh ah chawmtu tur te pawh a hran pahin a sound box te pawh min hun sak ang a monitor te pawh tha tak ah kan nei thei turah kan ngai a ah tichuan ah stage lama a thu tur chin hi tun. dinhmunah hian a tihfel thawkhat ni tawhin ka hria kan hruaitute lampang atang te pawn chung mite pawh chuan tha taka ri an hriat theih turin tiang chuan ih stage lama thu te tan pawn engmah harsatna awm lo turin ih kan sound engineer ten ruahmanna min siam pui a chutiang chuan ih stage lama thu te pawn ah fiah fai tha takin ah heng ri te pawh an hre thei turah kan ngai a ni. He a lawmawm a phur awm tawh hle mai tichuanin sound committee ah secretary hnen atang hianin engemaw mipui tena kan hriat tur tul emaw khawmpui tura sawmna emaw ah ngaihthlak ve te kan chak a min han sawi sak ve teh. Nge kan lawm e. Ni e kan sawi tak ang khan hei tun tum kan inkhawmpui tur hi kan hotute kan hruaituten tang em em mai a. Sound system pawh kan sawi tak ang khan led inkhawmpui tawh ah chuan a tha ber ni thei tura kan beisei a ni a tichuan kan inruahman danah chuan ih kan inkhawm service kan tan atang hian ih power supply khaih lak ka kan buai lohna atan ih sound system hi inkhawm service tan atangin generator in kan back up vek ang kan ti a kan sound kan haw tur te hian. 7 kva generator an rawn keng dawn a tichuan sound mai bakah live telecast tur anih vangin pen net lamin live coverage an ti dawn a sound system leh camera bik a hi a tir atangin generator a chawm nghal kan tum a tiang chuan ih buaina a awm lo turah kan ngai a. Ah mal zai zai tur te pawh aniang a ah zai pawl te pawh aniang a ah khatiang hrim hrim khan a tun tum kan inkhawmpui turah hian kan sawi tak ang khan line array system kan hman dawn avangin ih kan sound hian he kan multipurpose center kan inkhawmpuina tur hi min chawm hneh viau turah kan ngai a. Ah zaimi te emaw ah zaipawl te ah thusawitu te tan pawn program a ah chuang hrim hrim te tan he kan inkhawmpui hi sound system tha tak hnuaiah ah Pathian ah awmpuina hnuaiah ah tiang chuan kan inkhawmpui hi ah keini sound committee te chuan ah chutiang tur chuan kan lo inbuatsaih ve a ah palai lo kal tur te pawh ah theih tawp rawn chhuah a ah tam thei ang ber lo kal turin sound committee ten kan han sawm bawk che u a ni. Ale, a lawmawm lutuk e. Kha tikhan sound tha tak kan neih mai kan neih mai dawn bakah khanin sound engineer te min rawn vil sak nghal dawn a ni a, a phur awm tawh hle mai. Aw pakhat chiah kan zawh belh leh lawk ang che. Ih house band te kha a awm a awm a ni tih kha kan lo hria a, kha mite tana hriat tur chu leh pawimawh te kha a awm em? Aw, hei ih tun tum kan inkhawmpui turah hian ih zai hruai hna thawk tur hian Lunglei District UPC hnuaiah hian Music Committee ih a ding a tichuan music committee te hian ah tram neiin house band tha tak mai an nei a chutah chuan ah zai hruaitu tur te ah khuangpu te ih keyboardist te guitarist te drummer te ah khatiang khan ah a in chikim vekin engkim ih. An ruat a, chung kan house band te chuan tun tum kan inkhawmpui turah hian zai min kai hruai dawn a ni. Tichuan kan zai hruaitute mamawh tur zawng zawng pawh hi kan sawi tak ang khan kan musician ten an hmanraw mamawh ang chi a instrument te, a monitor te, a in-ear microphone te, a condenser mic te a khatiang khan a chikim a niang chu khatiang khan ih kan house band te hian min kai hruai dawn a tun tum kan inkhawmpui tur hi hei hian kan zai boruak pawh A ti nuam viau turah kan ngai a ni. E, a nuam dawn hle mai. Inkhawmpui nghal mai a chak awm rum rum in ka hria kan sawi hawt tawh lutuk a. Vawinia hei i hun hlu tak mai min pe a, kan lawm lutuk e aw. Ka pawh lawm e. UPC Multipurpose Centre a la kal lo te tan a kawng kan hriat theihna turin kan thiam ang angin a kal dan tur te kan inkawh hmuh dawn a nia. Hei helai hi BCM biakinn a ni a, Farm veng biakinn a ni a. Khilai chhak deuhah khian peng te tak te a lo awm ang a, chu zawk chu maw tia Han kal sual palh kha awl thin a, amaherawh chu kan tlan thla leh hlek ang a, hei kan hmuh ang hianin hei helai thingkungah hianin UPC Multipurpose Centre tih a lo inziak a, a lo intar a, hei helai hi kan hmuh ang hian helai hi a rawn intar chuan khumi peng thla khu a ni e tih kan hre thei dawn a ni, i chhuk chin ang hmiang. Umm hei a kawng hi kan hmuh ang hianin kawng zau lutuk a ni lova chuvang chuan lirthei han tlan pah a mihring a sirah ten lo kal chuanin a buaithlak thei mai ang a tih te rilru ah a awm mai thei a amaherawh chu traffic lampang te pawh hei inkhawmpui nan kar hnih hun kan la nei a ih kan han chet vel dan tur te lirthei kal dan tur te leh mipui awm dan tur te parking te kha ih. An kan la sawi ho dawn a video thar kha mi pual khan kan lo la siam dawn a ni tih kha kan rawn zep tel lawk a ni. Aw hei kan hmuh ang hianin kawng hi ih te lutuk chu ni lo mahse zau tak chu ni lo a lirthei tlan pah han insul pel dawn te mihring leh lirthei inpelh dawnah te khanin ah a zau lutuk lo deuh e tih kha a ni mai a. Amaherawhchu hemi lo panna tur kawng hi ih tunah hianin ruahman mek a ni a chungte pawh chu ah traffic Lampang tena thuchhuah an siam theih hunah khanin a kimchang zawkin video kan lo upload dawn a ni tih ka sawi tawh kha. Khu khulai a thlang lawk mai khu ni tawh a, kei a kal duh te tan pawh a hla lo em em a ni. Aw mi lo zui zel ula, hei thalai te kan han nih phei chuanin thian te nena han chhuk ho dal dal kha kei chuanin a nuam ka ti dawn hian ka hria a, midang pawh khan nuam in tih ka ring a ni. Hei a hla miah lo a, khu a hmun a hmun chu kan thleng nghal ta mai a. Hei kan hmuh ang hianin a hmun hma pawh hi a lian em em a a kawng chu te mahse langin a hmun kan thlen thlak tawh chuanin a zau em em a ni hemi kawng hianin entir a nei te pawh hianin ka hria a vanram kawng te pawh hi an sawi bible an sawi te min ti hre chhuak a a kawng erawh chu duhthusam ni lo mahse a hmun erawh chu duhthusam thlap a ni kan kohhran ina kan neih theih ah tura kan ruahman chhin ngai loh ang kha a ni a hei eng nge kan beisei aiin a lo a lo pui em em mai a a chhungte pawh kan en thin ang a a zau nuam em em a ni hei compound ah te pawh nu ho te pawhin hei thlai te an ching a hnah sin te a awm a a par hunah phei chuanin a mawi dawn a ni aw hei helai hmun hi ih photo booth tur kha a ni a. General LAD conference kan dawlna photo booth tur kha a ni a a remchang em em a tin a kawng te hi a nuam ka ti a hei vawiin chu nuam ka ti hle mai helai hianin han chhuk thla leh chhin ila hei ih kan hmuh ang hianin a hmun hma hi a zau a ahh a mizo tawng tak phei chuanin ahh ṭin engzat hmun nge an tih kha ṭin hnih hmun Vel niang. Aw tiang vela an hisap chu a ni a aw a zau tha khawp mai. Aw khulai khu reception counter tur a ni a he reception counter ka hmuh tawh ah chuanin ah a nuam dawn khawp mai ka ti a khutianga a in sak thlap mai a counter kan han nei thei tur te hi a lawmawm em em mai a ni tichuanin hei a piah lawkah hianin refreshment ho te awmna tur a ni a thingpui lum te ah sawhchiar siam te pawh a ni ang saw saw laiah sawn in hran tawp mai an han sa leh a ah khawmpui hunah chuanin an pum hman dawn a pum hman tura beisei a ni a tun tum khawmpui chu hei a vawi khatna tur te a ni bawk a ah a phur awm tawh hle mai chuan lo kal zel ula hei kan kan reception counter kan tih ah hianin inchung a awm bawk a hi a chhawngin sak a ni bawk a he khilaiah te khianin e hmun hma kan indaih dawn hle mai hei bakah hian awi nu ho te pawn lo hna tlang a ni hi vawiin chu in chau tawh em nu ho te chau kan bang dawn aw nu ho te thahnem an ngai em em a an phur tawh em em a ti hianin General LAD Conference hmang turin tlangtina LAD member zawng zawng te lo kal vek turin kan sawm a che u. Tlang ho te pawn lo la bang kim lo deuh a amaherawh chu thawm te pawh awm deuh mahse ah a lo bengchheng deuh ni pawn ah kan vlog dawn tho a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni. Hei helaiah hianin ih. a zau em em mai a chuanin hei helai sir atang hianin a chung lawnna kha a awm a a chungah te pawh hian kan la lawn tur ah ngai ila mahse chumi hma chuanin stage lampang hi in kal chhin leh phawt teh ang. Aw hei general conference conference hrim hrim dawl nan chuanin ihh. Duhthusam ni chuan ka hria a hmun chhung hi chu hei lung a awi hle mai a la peih chiah lo mahsela chuanin ka eng erawh helai hi kan comment ve hrim hrim ang a thlang lampang atang hian hei boruak a lo lut a a nuam em em a hei hi ih eng nge helai hi ka hriat suah loh chuanin an pingpui dawn lo ni ten ka hria a tul a nih chuan eng emaw zar theih tura tih tur a ni a helai hi ih in lo kal ve hunah chuan khawmpui palai te pawh khanin boruak hei eng nge. Thing eng atanga thi lo thaw te maw khatiah ang kha a nuam lutuk a min ti dai seng seng a he lampang hi ka ngaina dawn riau in ka hria keimah pawh hian aw chuanin hei kan stage hi a san zawng kan hriat thiam duh takah hei hei ka kawng hi a thleng tep a helai pawh hi he a zau tha hle mai chuanin stage a awm te tan pual khanin helai hi kan sawi leh lawk nge helaiah hianin. Toilet a awm a. Aw hel a zau hle mai a helaiah pawh hianin saw saw laiah sawnin toilet a awm a bakah eng emaw han in enna tur te darthlalang te emaw kut silna tur te emaw pawh an la dah belh dawn niin ka hria a hei ih zunram kan thiar duh nih pawn ah a kal zung zung theih dawn a tin a lehlamah pawh sawnin a awm bawk a ni tih kha kan sawi duh a tichuanin kan stage te pawh hi. A ka lawn chhin lo mai ang a sang lutuk a aw zaipawl te solo tur te pawh kha an lang chiang dawn em em a chuanin hei stage eh stage atanga mipui te lan dan tur kha kan kan ti ve leh chhin lawk ang e khi khi laiah khianin ih helaiah hian tia kan thu kual vek anga a chungah hianin kan khat vek a nih pawn stage hi khawi atang pawh khanin a hmuh fiah theih dawn em em a ni tih kha ka sawi duh a tin chu bakah zai mite emaw zai pawl te pawh lo ni ta ula ah hei mipui lampang hi a hmuh chian thei a ni tih kha kan sawi leh duh ni khi a lang kulh mai a min hual khup dawn a nih chu aw a boruak pawh dangdai dawn riau in ka hria tun tum chu maw chuanin hei helaiah hian in kal leh chhin ila. He lampangah hianin toilet kha a awm bawk a chuan hei helaiah hianin aw toilet a awm bawk a a zau em em a nachina kan nachina kan en ang chiah chiah tawh khan a zau a ni chuanin hei helaiah hianin green room a awm a in lut chhin teh ang. Kinah chuanin thalai ten khawmpui te kan dawl hunah te emaw phei chuanin ih drama te skit te kan la chang dawn a tiang khanin helai hian duh tawkin tukverh a awm a tin a boruak hi ahh vawiin hi a lum lo hrim hrim nge ni a lum vak lo a thifim te hi a lo thaw heuh heuh zel a ni tih kha ka sawi duh bawk a ni. Inchungah lawn chhin ang aw. Zam riau mai. Aw helai te hian lo en chhin teh u stage te chu lang chiang sin. Aw. Eee thu hrilh thu hriltu te pawh kan hmu chiang thei dawn hle mai a tiang chuan maw duh chu sam a ni ringawt mai. He tiang a kual chhuak vek a chuanin ni dangah chuanin khawmpuiah te pawnah thut te kan ngai thin a thu hriltu pawh kan hmu thei lo a. Khatiang ang kha a awm tawh dawn lo a ni. Tun tumah hi chuanin hei khawi hmun atang pawn helai kil atang pawh hian stage hi a la lang a la lang chiang em em a. A beng cheng Helai hi sound operator te awmna tur mi? Media nen maw? E media lam, media leh sound operator te. Aw helai hi. Sound tak hi a chungah nge an dah dawn ka hre lo hnuaiah maw? Aw. A hnuai an dah zawk mah ka ring. Nia. Chhan chu mipui tan. A lai hawl deuh ah tiraw? A hei hemi hnuai a pawn a theih dawn. E e. Aw hei helai hi media lampang te awmna tur ni awm tak a ni hei an lo dawhsan dan hi. Tin helai atang hianin hei thla han la duh te tan pawh a lang chiang em em a ni. Ih ground level ai chuan a indawhsan hianin a lo fiah deuh zawk a ni hi khu zu en chhin ula maw. A rem a nuam dawn hle mai chuanin helaiah hian lo kal chhin ila lampang hi chu lehlam pang ang tho kha a ni a ah kan kal phei tawh rih lo mai ang a heti tang hianin sawi leh tur chu chhukna step kha a awm ve bawk a ni kan chhohna ang chiah chiah khan chhukna a awm ve bawk a ni tih kha kan sawi duh a chuanin hei inchung atang kha kan han chhuak a helai hi aw reception aw kan han chhuah hian reception counter chungah khanin ih kan chhuak theih chiah chiah helai hi meeting room tur te board room tur te a an buatsaih kha a ni a an la peih lo deuh a chuan a hnuai khu reception counter kan tih kha a ni a helai hi media te awmna tur kan tih kha a ni a chuan inchung atang hian gallery tang hianin ih a chhuah theih dawn a ni tih kha kan sawi duh bawk a inhnuai a chhuk kher ngai lo hianin chhuahna a awm a hei helai atang hianin kan chhuak ang a tichuan helai atanga kan chhuah hian nichina kan chhukna kawngpui kha kan pawh thei dawn a inhnuai te nen pawh a. A chep lutuk ange kan tia kan hlauh chuan a chhung atang hian a chhuah theih bawk a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Kawngpui atanga khel atanga kan chhuk khanin hei inchung atanga gallery luh theihna kha hei helai kawngkhar eng hi a ni a, inhnuai luhna kha khulai nichina kan luhna kha khulai khu a ni ta a. Aw pu pu Sailo pawn thil a lo pu nulh nulh mai khumi a lo chhuahna khu a luhna kha a ni a tichuan inhnuai atanga kan lut lova in ih eh kan lo chang ta lo a nih pawn inhnuai luhna kha a lo a lo chep lutuk a nih pawn helai inchung atang hianin usher ten ruahmanna fel fai tak an rawn siam anga heti tang pawn a luh theih dawn a ni tih kha kan rawn sawi duh a tichuanin khawmpui palai tur te kan luh dan te kan chhuah dan chungchangah te khanin usher te kha ngai pawimawh thiam ila kha kha. Fel fai taka kan inrem theih dan tur a ni tih kha kan sawi ve leh duh bawk a ni.